Pathian chung te kan ni na ziak tu sang te Ronald luka bung riat chang som ni le ni khat tin inu le I u nau te nangma mu tumin pona son an ding renge ti in an rila tin ani chuan an hena heng pathian thu ria a oi te hi kanu le ka u nau te an ni atia a changa pathian chung te a ruat vek kan ni to Isua Krista thi na a khan kan sual zong chu ti hluma chinral vek alo ni to a thole na a chuan thiam chang kan lo ni to bok ani ma se chu kan ni na rin na a nun pui tu le nun pui lo tu te chu an ni na alo dang lam chau ani zok Krista Isua a kan ni na thara min ruat sak to hi kan ring ani chuan sual ne na lo la thurwal hi ain rem mia lo pathian chu athiang hlim angin keini po kan thiang hlim tur ani thu min hril ani mani theu kanin bi chian chuan kan thiang hlim lovin lowin ti thiang hlim thei po kan om lo ani hi kan van ne na hi aro puyani thole Krista thiang hlim na chu aringa piang te thiang hlim na alo ni mai to hi chu thiang hlim na atang chuan pa pathian chuan afa a min ruat to ani min ruat to ma se aring lo chuan afa ni na nei lovin kan pa a diabola churuat alo ni zok athu kan oya boy kan ni tlat awangin piang thar lo le tharau thiang hlim nei lo kan ni chuan sual fa kan la ni rengang pathian Krista a min da to na ring lo kan ni do na van khua le tuini na kan nei ve thei lawang ma se eng anga sual na sa ti to po lo ni to mai la Krista ne na kan tluk lu hian nun na buwa kan ming alo chuang to thin thil tha tam tak ti hian pathian fa a min siam lo thia thole kan lalpa Isu Krista rin na a kan lo oma ama minga thil thati ero chu lalpa lom zong tak ani thin thiang hlim na lovin tu ma in pathian an mudon lo chu wang chuan kan fel na thiang hlim na tlan na kan lalpa Isu Krista rin na a ilo om rengang u Krista Isua a om te tan chuan thiam lo chan a om to lo ti kan riat hi chutianga lalpa ta na nun hlan to rin na a nun pui tu chu pathian chung te a vua anni pathian fa ni du tho si hi sual lam kan la on tlatin kan la thurwal pui pe viau thin chu ani si a chutiang mi te tan chuan lalpa chung te ni ngai na a om lo sual huwa ila thil tha Krista a itizel zokang u mathaya bung sari chang som ni pakhat lalpa mitina zong chu van rama an lut lovanga kapa vana mi du zong ti tu te ero chu an lutang lalpan malsom churo se